Tirhkohte thiltih bung sawm Tirhkohte thiltih bung sawm chang khat leh chang hnih thu hi i lo ngaithla ang. Tin, Kaisari khua a hming Kornelia mi pakhat a awm a, Italy pawl an tih chu mi pawla sipai zahotu a ni a. Pathian ngaihsak mi a ni a, a chhungte zawng zawng nen Pathian an ṭih ṭhin a, mite hnenah thil tam tak a pe ṭhin a, Pathian hnenah pawh a ṭawngṭai fo va. A thu kan chhiar te, Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hnenah i ṭawngṭai ang u. Lalpa, zainah hian kan inruahman angin kan duhna te min tih hlawhtlin sak a, Kristian Thalai Pawl leh Kohhrana Kristian Chhungkaw Committee te inkhawm hona hun tha tak min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan thuchah ngaihthlak tur te Lalpa khawngaih takin kan zavai atan mal min sawm sak la, i ropuina min hmuh tir la, i khawngaihna kan za hian min chantir ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Zain hian hei Kristian chhungkaw committee te nen hun hman ho theihna remchang tak mai KTP ten min han pe a, a lawmawm hle in ka hria a, thu hmahruai han sawi te pawh a chak awm a, amah chu ka sawi duah lo anga sawi tur a tam duh deuh hlek dawn avangin KTP hi A kan hun tam tak kan lo hmanna, tleirawl lai atanga kan lo awm ve na a ni a, lunglen thlak ka ti thin a. Zainah hetianga hun tha kan han nei hi ka lawm a, tin hei Kristian chhungkaw committee lam pawh kan rawn kal tha khawp mai a, kei kher min han ruat hi ka inthlahrung ang reng a, kuminah Kohhran aiawhin helam committee ah min han ruat na a, Kan hnathawhna te hmun danga nih avangin committee pawh ka la committee ve hman lo va, zainah hei hun tha lai ber intila kan inkhawm ho tura KTP te nen a mihring pawh kan tamna tur ber hun min han chantir hi ka lawm hle a ni tih kha kan sawi duh a. Zainah hun tha deuh mai kan han hmang ho dawn a ni a, Kristian chhungkua han tih hian a subject hi a zau em em mai a, eng lam nge kan sawi ang tih pawh hriatthiam a har a, engpawh ni se kan ram hi siam that a ngai hle thin a ni tih hi kan nu ho te, Kohhran hmeichhe lam te hian an lo vei em em a. Thangkhat lian zet mai Kohhran hmeichhia ten thupui berah neiin chhungkua atanga kan ram hi kan siam that zel a ngai a ni tih hian lo aupui tawh a, chhungkaw maicham siam a tul zia te tiang chuan rawngbawlna hnapui ber thupui berah an lo nei a. Tichuan kan Kohhran inkhawmpui lian ber Synod inkhawmpui pawhin Kristian chhungkua atang hian kan ram hi kan siam that a ngai, a lo pawimawh e mai tiin Kohhran tinah Kristian chhungkua a committee din tur ten min ngen a, tin Kohhran ni pawimawh atan Kristian chhungkaw ni September Pathian ni hnuhnung ber te kum 2000 Synod inkhawmpui khan a ni hman ni rawh se tia relin 2002 atangin Kristian chhungkaw ni te pawh Kohhran ni pawimawhah kan lo hmang ta a, tin kan beihrual inkhawm chawlhkar tawpna ah Kristian chhungkaw hapta te kan hmang zel bawk a, tiang chuan hma lak a ni chho ta a ni. Zainah hian sawi tur a tam thei hle a, chipchiar takin thil tam tak kan sawi hman dawn lo va, Chuti chung chuan kan ngaih pawimawh thenkhat te kan han sawi thuak thuak anga vei zui, ngaihtuah zui te pawh tum ta ila a thain ka hria a. A hmasa bera kan sawi duh chu kan ram dinhmun hi a a side B lama thlir hi chu tanga thlir hi chuan a lungawi thlah loh hle a ni tih hi Kan sawi thin leh a, kan ram hruaitute leh kohhran hruaitu ang te pawh kan vei thin a ni. Kan ramah ruihhlo hluar nasat zia te, veng tinah thingtlang kilkhawr thlenga number four darh nasat zia te, KTP member rual a ti thar an pun chak zia te, Tin, a hmuh mai theih tur te pawh awlsam tawh zia te leh a man tlawm thu zia te, ruihhlo dotu te leh tlawmngai pawl lam ten an sawi thin a, an lu a haiin an mang a ang tak zet a. Chumi nghawng kal zelah chuan nun thlah dahna in a nghawng. Natna tihdam thei lo hiv aids, hiv positive te kan pung zawt zawt a, mipat hmeichhiat kawnga inthlah dahna ruihhlo a ti te ah te a lo hluar nge ni sex atanga inkai darh te an tam em em a, ruihhlo chi hrang hrang khawina nghawng ni ngei a lang kohhran inchhiarna a lo lang thin a, kum tinin mipa leh hmeichhia kan thih dan a inthlau em em a, a zir mite a chik miten an han chhut thin a, e mipa pasarih hmeichhia pakhat an thih laiin hmeichhia pakhat an thih laiin mipa chu pasarih thiang vel zel kan ni te an ti a. Hengte hi mipa kan hek tulh tulh a mang an thlak em em a ni. Kar hmasa June ni 26 khan International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking hun hman niin kan CM thusawi kha YouTube lamah te pawh in lo ngaithla in ka ring a. Kan ram ah ruihhlo tawlh rukna kawng remchang a nih avanga chumi na hrin ruihhlo a hluar zia te leh ei chapun zia te khata thusawi kal zela a sawi chu kan ramah hian thlanmual 20 atangin heng thlan lungphun atang hian an zir chianna thlanmual 20 atanga an zir chianna ah chuan Mizorama kan dam rei zawng hi tun dinhmunah chuan kum 50 ang chauh a ni a ti. Thlanmual 20 atanga zirchianna lan danin kum 50 Mizoramah hian dam zel ang kan ni a ti a. Khawvela life expectancy mihring dam rei berna ramah chuan a chaw rualin Japan ramah kum 83 an dam a. Tin, Hong Kong, Switzerland, Singapore, Spain tih vel te heng ram changkang ho hi kum 80 chuang an dam zel a ni. Mihring dam rei zawng an han chawh rual hian India ah hian kum 69 dam ang kan ni a. Kan CM thusawi kha a dik a nih chuan kum 50 lek dam chu a zahthlak khawp mai. Mihring dam rei lohna ram a hniam zual ho hi Africa khawmualpui deuh vek niin Eswatini, Chad tih te, Lesotho tih velah te hian mihring an dam rei lo a, kum 51 dam anga chawh rual an ni a. Health care a tha lo a, hiv aids a darh a, chung avang te pawha an dam rei lo a ni aw, a chawh rual hian sang thei lo a ni mai thei. Mizoram bikah khawvela tun dinhmunah mihring dam rei lohna ber ram ai pawha hniam zawk chutiang level vela kan awm hi Kristian ram inti ramah hian a zahthlak a ni. Kan pianpun chak loh dan te, kan thih hma dan te chhut hian mithiam te leh sorkar pawh a mang ang a. Thalai te nupui pasal neih kan hmanhmawh lo tulh tulh a. Fa nei tam duh kan awm tawh bawk si lo va, hetiang hi chuan kan ral thei mai ang a tih ngaihdan te a lo awm a. Kan Synod khawmpuiah te pawh rel niin pianpun inzirtirna te pawh neih a nih kha ti rawh u. Chuvang chuan Pathian thuin Lalpa ṭih nu leh pa thu awih te dam reina a ni tia min tiam lai hian he Kristian ramah hian engati nge Sual hnathawh avanga mipa te kan hek em em, engati nge kan dam rei loh em em? A luhaithlak em a ni. Lalpa ṭih dam reina a nih zia te thil tak tak kan Bible sawi te hi a lo ni a. Ka thusawi nen a inzawm vak lo maithei ka han share mai mai ang che unga, kum nga chhung hian han sawi ta ila, kan Kohhran Presbyterian Kohhran bikah Kohhran upa thih dan kan sawi teh ang. Sanghnih 19 khan Kohhran upa 109 an thi a, a thi te kum chawh rual chu kum 78 point seven seven ang dam ang zel an ni. Sanghnih 20 ah 108 an thi a, an kum chawh rual 77. 2021 ah 119 an thi a, an kum chawh rual 76 point paruk pasarih. 2022 ah Kohhran upa 100 an thian kum chawh rual chu kum 76 point panga pasarih sarih sarih ang vel tho nih chu. 2023 ah 134 an thi a, Kohhran upa thi kum chawh rual chu kum 70 point pariat paruk, kum 78. Chutih mek laiin a ram pumpuia kan thih dan dinhmun erawh chu hniam tak kha a lo ni tlat mai a. Tunlai thil awmzia leh kan ram dinhmun te han thlir hian mihring kan thih hma dan te, ruihhlo hluar, HIV positive pung tih te, mipat hmeichhiatna ni lo zawnga hman kan tih zawng zawng te hi uluk taka a chhan kan chhui kan chhui chuan Heng tih ching te hi maw chhungkua inzirtirna tha lo, chhungkaw keh chhia atanga heng darh te lo tam em em a. Kan zalenna hman sual chhungkua inkaihhruaina that tawk lo avanga kan zalenna hman sual avang hian mipa te hi kan lo thi zawih zawih mai lo nia. Tun dinhmunah kan ramin a mamawh em em chu Kristian chhungkaw tha zawk din hi a ni. Chumi tur chuan KTP te kan pawimawh ta hle mai. Chhungkaw kehchhena nghawng hrang hrang hi a chhiat em avang hian a siam that hna thawk tur hian tuna tha lai hetiang ruihhlo ah te mipat hmeichhiatna kawngah te Lain hnam hnawih lo, invawng thianghlim te hian tih theih kan nei a, chhungkaw tha din tur hian kan inbuatsaih, kan inzirtir, kan luan chhuah te hi a lo tul ta hle a ni tih kha a pakhatna ni sela. A dawt leh chuan chhungkaw tana malsawmna thlentu ni turin thalai te hi tun ai hian i taima ang u ka inti duh a ni. I taima ang u. Mimal ang pawh chhungkua ang pawhin hlawhtlinga ding chhuak tur chuan kan tunlai khawvelah hi chuan taimak engkim hi tih tak zeta beih hi a ngai zel tawh. Taima taka hnathawh hi chhungkaw tin tan dinchhuahna bul a ni a, thatchhiat erawh chu retheihna hmahruai mai a ni. Pathian atanga finna dawngtu Lal ropui Solomona khan kut dawng dah chuan retheihna a thlen thin a, mi taima kut erawh chuan hausakna a thlen thin te a lo ti a. Thawhrimna zawng zawngah hian hlawkna a awm a, ka a sawi mai erawh chu engtin nge tih kha tlak ranna a ni a ti. A sawi a sawi mai ni lo, a taka thawhrim hi hlawhtling tur chuan engkim ah hian a lo ngai zel tawh. Chutah chuan malsawmna pawh a lo awm zel. Kan tunlai khawvelah hian thalai tam tak mahni ke a din tumna pawh nei lem lo, sual kawng pawh zawh lem lo, nu leh pa thla zan hnuaia ei in ve tawp. Inah tih tur engmah tih tum lem chuang bawk si lo, games leh phone khawih vel hna ber a neih tiang mite hi kan awm fur hian a lang tlat. Mi pakhat ni tura Pathianin khawvela dah hi kan ni a, mi taima tan chuan eng kawngah pawh ti tak zet duh tan dinchhuahna a awm zel. Pathianin min siam chhan ti hlawhtling tur hian Lalpan hriselna leh damna min pe bawk a, chuvang chuan awm mai mai tur a ni lo, kan taima tur a ni. Tu pawhin hna a thawh duh loh chuan ei pawh ei suh se a ti mai a. Bible chuan tun hma deuh tawh khan Nelek Santia New Life Charity Society ten Aizawl khawpui chhunga chhungkaw sang thum an zir chianna, survey te nei an zir chianna ah. Thalai school kal tluan lo, drop out, hi thalai za zelah 15, 15%, an awm a. Nitin an mamawh dil ziah chhungte hnena an mamawh dil za zelah 17, 17%, an awm a. Nu leh pa ten an fa thalaite innghahna tlak an ngaih loh leh an hmuh loh kha za zelah 13 an awm a. Nu leh pa te hlau miah lo leh zah miah lo 11% an awm. Khawvel huap pawha hnam taima leh ding chhuak hnam a chiang. Khawvel ram ropui ber a an chhal thin US pawhin a biak chhiat theih loh Juda hnam Israel ho hnam te hi mi thatchhia an awm lo an ti thin. Miin a fa hnathawh a zirtir loh chuan ruk ruk a zirtir a ni tih kha an hnam thupui chu a ni tawp mai. Bible-ah mihring sum hlu chu taimak a ni te a lo ti a. Chuvang chuan nu leh pa ten an fate hnenah Juda hnamah chuan an rohlu an hnutchhiah thin chu taimakna a ni an ti. An inhlan chhawng zel a. US ram ropuiah te khuan an hla pawimawh tak tak chelhtu khu Juda hnam khu an tam em em a, US hian a be chhe thei lo reng reng. Kan pi leh pu te khan taima, huaisen, tlawm ngai te khan ngaisang a, nupui pasal zawn kawnga chik taka an intehna pawh a taima em tih kha a ni zel. Mi thatchhia kha mo atan pawh khan an lo duh mang lo thin kha a lo nia. Chuvang chuan thalai te hi i taima ang u, Pathian malsawm tlakin. Office hnathawk te pawh kan ni ang, sumdawng leh zirna kawng la zawh mek te pawh kan ni ang a, tin, chuti tiang tipa inchhungkhur a mawhphurhna nei vek kan ni. Chuvang chuan eng hna pawh thawk ila taima taka kan thawh theih ang tawk kan thawh mai hian hei hian chhungkua a ti mawi a, chhungkua a ti pumkhat a, chhungkua a ti nuam thin. Kristian chhungkua leh inchhung tawp tak nih te hi a inhmeh lo ei ngai ang u. Phone ringawt a buaipuia inthunun tir te hi hmasawn lohna, hmasawnna daltu, kan ni ang min nih tir thei lo tu a ni. Taimak hi Bible zirtirna a ni a, taimakna ah zel hian hlawhtlinna leh Pathian malsawmna pawh a lo awm thin. Tikhan duh tawk leh mai la, kawppui zawn kawng lam han sawi leh lawk ta ila, sawi rei ka lau bawk sia, ah, sawi duh ka ngah ve bawk sia. Kawppui zawn chungchang hi tawi te han sawi leh ka duh a, Pathianin a anpuiin mihring a siam, a anpuia a siam hmasak ber Adama kha, Mipa amah maia awm hi a tha lo ve, amah tanpui turin a kawppui awm mi ka siam sak teh ang, Genesis bung hnih chang 18 ah a ti a nih kha. A kawppui awm mi inneihna hi mihringte awm dan tur leh kan nih phung tura Pathian ruat a ni a. Chuvang chuan nupui pasal Nei tura inbuatsaih a, a a neih te pawh hi tum tur a ni. Lalpa chuan hmeichhia hi mipa lovin a awm thei lo va, mipa pawh hmeichhia lovin a awm thei bawk hek lo tih Korinthon khat bung 11 chang 11 ah kan hmu a. Hmeichhia leh mipa hi inmamawh tawn tura, inhip tawn tura siam kan nih avangin kan inngaizawng thin a. Kan society ah chuan inngaihzawnna hi nupa insiam tura kan bul tanna te pawh a nia, Pathianin min siam phung a ni a. Inngaihzawn hi sual a ni lo va, kan ngaihzawng te, kan inngaihzawn danah erawh chuan kan nupui pasal tur te kan ngaihzawng te hi an ni vek kher lo tih kan hre vek a, chuvang chuan a mawi tawk, a awm tawk thiam a pawimawh khawp mai. Kristian chhungkua ah chuan ngaihzawng neih te pawh hi zep lo a chhungkua inhriatpui a tha kan ti a ni. Chhungkuain tha kan tih tlan theih ang chi inngaizawng ila kan tisual lo tlangpui ang. Hnam changkang zawk a ngaih khawthlang ho nun dan tha lo deuh deuh hi kan copy a, nula tlangval laia sex hman te hi a changkanna emaw han ti mai chi te hi tunlai thangthar te zingah hian an awm an ti a. A hman lohna tura sex hman hi Lalpa ngaia sual lian Pathian pawi khawihna sual sen lar, scarlet sin, an lo tih thin hial a ni. Bumin awm suh u, inngaihhmang te, milem betu te, uire te, mihur te, mamawngkaw hur ten Pathian ramah chan reng reng an nei lo tih kha kan Pathian thu a ni a. Pathianin a kawppui awm mi ka siam sak teh ang a ti a, kawppui awm mi tih lai tak hi a pawimawh khawpin ka hria. Ngaihzawng kan neiin an chhungkaw kal hmang leh kan chhungkaw kal hmang te a inmilem tih te pawh hi inchhut a tha. Pi leh pu te kha kawppui zawn kawngah an fimkhur em em thin a, an thlahtute atangin kut kem an nei em tih te, tin mi taima an ni em tih te, an hriselna lam thleng khan an inchik thin a, an inthiar te an inzui ru thin a ni, an inenthla thin a ni. Tiang khawp khan an lo fimkhur a, hmel leh pianzia a duh zawng tak neih hi a that tho rualin a pawimawh ber lo. Chhungkaw khawsak zia leh nunphung leh nihphung inhlat lo, mizia inpersan lutuk lo te pawh hi inmelh thiam a lo tha an ti. Kawppui atana kan mi duh chu sakhaw ngaihsak mi leh Pathian ṭih mi, Kristian chhungkua kan dinpui theih tur ngei hi kan thlan thiam a lo pawimawh dawn. Nun kawng buai ve tak tak a lang te hian kawppui hi an nei zung zung zel a, an awlsam phian zel a. Hetiang han hmuh te hian kan fimkhur loin Inzirtir hi a lo tul hle mai a tih te rilruah a lo awm ve thin. Nei tawp phawt ila ka siam tha mai ang kan inneih hnuah tiang chi te hi chu nei loh ngam a tha zawk mah mah thin. Tin, hausakna leh sum leh pai it vanga innei mai lovin kan chhungkaw zia Pathian ṭih mi a ni em? Lal Isua neitu a ni em? tih hi Lal Isua hi kan dah hmasak ber chuan kan dam chhunga kan kawppui tur pawh hi kan thlang fel lo kan thlang sual lo vang. Chutih rual erawh chuan Synod ang pawha kan hmalakna nupui pasal neih kan hmanhmawh lo hle mai te, fa neih kawngah ah thahnem kan ngai lo riau emaw tih mai tura an awm ta te hi a vei awm hle. Chuvang chuan mipa leh hmeichhia te hi inhip tawn innei tura siam, cheng dun tura siam, Pathian hminga nupa insiama Kristian chhungkua dina kan fate nen Lalpa ṭih chhungkua din tura beisei te kan ni ṭan i lang u inti ngawt mai teh ang. A dawt leh chuan chhungkua hi inhmangaih tawn leh inngaihsak tawn tura siam kan ni, din kan ni. Kan ṭantu Bible chang chhiar pahniah khan Chiang takin a lo lang. Mahni chenpui te, midangte hmangaihna nei lo chu rinna phatsan ring lo mi ai sual zawk a ti mai. Tirhkoh Paula'n inhmangaih tawn la ngawt lo chu tuma engmah ba suh u. Mahni mihringpui te hmangaihtu chuan dan chu a zawm famkim tawh a ni a ti. Chhungkaw nawmna hi maw in leh lo ropui ah te sum leh pai leh lirthei changkang tih velah hian a lo awm reng reng lo. A chhunga chengte in hmangaih tawnna leh in ngaihsak tawnna ah hian chhungkaw nawm leh nawm lohna chu a lo awm zawk. In leh lo ropui leh lian pui tak tak nei thlamuang taka muhil thei lo hi tam tak an awm. Mahni in nuam ti reng reng lo, rilru ha reng reng a, in ropui taka khawsak te lo hlawk lem lo. Sawmlawmawna vekin a ti a. Thufingte bung 70 chang khatah insualna bur, insual bur bura ruai thehna in ai chuan inrem taka chawthing bar khat ei hona tha zawk tih kan hmu. Awmzia kan hria. Inhmangaih tawnna awm lohna chhungkua hausa leh nei nung tak ni ai chuan hmangaihna inphuar khawmna chhungkaw ra thei tak nih hi a nuam zawk chu chu thlan zawk tur a tihna a ni. Chhungkua cheng ho kan nih chuan a eng emaw chang chuan nupa te pawh inkhak te kan nei thin, unau karah pawh han inhnial deuh rap rap te kan nei thin. Amaherawh chu hmangaihna in a phuar khawm chhungkua ah chuan chutiang chang te chuan awm mah se rei lo te ah a fel leh engkim a fel leh mai thin. Chhungkua hian in hmangaih tawnna kan tlak chham a, mahni theuh dik intia kan chenpui te mil hlei thei lo a kan inhngir ngau reng mai chuan in chhungkua ah kan inah mahni in ngeiah chawlhna kan hmu lo ang. Khawiah pawh kalin eng pawh va ti ila, khua lo tlai a mahniin thlen hlan nghak hlel a thiante an haw suau suau laiin inah haw na chang, haw chakna pawh kan nei lo ang tih te hi hlauhawm deuh mai a nia. Chhungkua inthlak hlelhna, induhsakna leh inngainatna zawng zawng te hi maw inhmangaih tawnna leh inkher, inngaihsak tawnna atanga siam theih vek a ni a, chu chu chhungkua kan awmphung tur pawh a ni. Chu chu Bible zirtirna pawh a ni. Tumah hi mi tha famkim kan awm lo va, chak lohna lai leh fel lohna lai nei vek kan nih rual hian kan inmamawh tawn vek a, kan indawh tawn thiam a, kan thatna lai kan inhmuhsak thiam te pawh hi a lo ngai. Tu pawh hian hmangaih leh khertu an mamawh vek. Thalai te pawh hian keimah chauh lo hian ka nu leh ka pa te pawh hian kan kherna, kan ngaihsakna an mamawh a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh. Nu leh pa rim taka hnathawka ei zawng thin nei te pawh kan awm ang. An hmangaih te nen an lo thlen hian hahchawlhna an hmu em? Keimahni kaltlang hian hahdamna an hmu em tih te pawh kan inenfiah a ngai thin. Mahni inzawt ta ila, hei Aizawl pawnah hnathawkin kan han awm a, kar tawpah ka lo haw thin. Inthlen hlan te ka nghakhlel thin a, engemaw programme pawimawh an lo awm loh duak hi chuan in te hi a ruak huai huai hian ka hre thin. Kan thleng a kawtah motor hawn hi kan hmet zauh zauh a, awm an lo chhuak ham ham a, ka khai zawh reng pawh kan bag te min han khai sak a, khatiang thil te tham te te kan han intih sak te kha a lo nuam em em, chen ho na ti nuam tu kha a lo ni zel. Inngaihthlak tawn leh inngaihsak tawn te hi nun ho ti nuam tu a ni a, faten KTP programme an han hmang a, an thil tihna an lo haw a, report te kan lo ngaithla thin a, sawi tur te an lo ngah viau thin. An zin ni khua phei hi chuan hei ah Bawihpui report te ngaihthlak hi kan chak thin a, inhnuai atang te hian an lo chho a, ani hi thil report a thiam a. A sawi tawh hnu pawh i han sawi leh teh hi entia a report hi kan ngaithla thap thin a. Umm khatiang khan inngaihthlak tawn te a lo tha zel. Thil ho te te a lang mahni tih theih tawk kan intihsak liam liam te hi a lo tha. Faten thil min tihsak te hi a riak rei khawp mai. Eng emaw min han leisak ve zauh te, an thawh chhuah ve, an inhlawh ve na atangin tiang te hi nu leh pa te hi chuan a lo daih rei khawp mai ka an hre reng zel. Kan te ber India hi kum riat mi vel a nih lai hian 2017 vel kha mawn le sawi sual deuh mai thei. Vawikhat chu office ka kal a, Ka haw hi vawiin ka office kal chu rain coat ka ha tho na, ruah rawn sur kha a tam lutuk a, ka ke huh vek a, ka mawza bun a lo chhah bawk sia, ka nilengin pheikhawk mawza huh ka bun ringawt mai a ka ti a. A tuka office ka kal dawn hian India hi a lo tlan chhuak a, pa. Ruah a sur a, i ke i mawza huh leh chuan i bag ah khan mawza a ro tha pakhat ka dah a nia aw, i thlak dawn nia, i bun dawn nia a ti a, a te tham khawp mai. Amaherawhchu, ama thu khan khami ka report a ngaihthlak atang khan ka mawza bun tur kha lo dah ve thlap a ka bag ah khan a lawmawm khawp mai. Aw, khatiang khan thil te tham te pawh kan intihsak, kan inkher, kan inngaihsak tawnna hi kan chen hona ti nuamtu chhungkua hlimna chu a lo ni zel mai. Duh tawk dawn ila, a tlang han kawm dawn ta ila. Mihring kan nih chhunga thil pawimawh ber pakhat chu midangte nena nun ho thiam hi a ni a, Bible zirtirna kan hmu. Inngaihsak tawn tur kan ni a, Pathian duh zawnga midangte nena inrem taka nun ho hi Bible zirtirna laimu a ni. A theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inremin awm rawh u. Midangte nun hlim takin inrem taka awm tur chuan dawhtheihna nun neih a ngai. Kan hmangaih kan chhungte nen kan inkarah ngei pawh indawh tawn a ngai a, tlawm huna kan tlawm ngam te hi a lo ngai a, tawrhchhel te zaidam te pawh kan zir a lo ngai zel. Khang kha nun hona tinuamtu a ni zel a. He sermon ka inbuatsaih lai hian Pathian mi chi hrang hrang te hi thutlung hlui atang hian ka ngaihtuah ka ngaihtuah a. An nunna Lalpa a hlawhtlin theihna chu Lalpa tan maicham a siam a. Abrahama chuan chutah chuan Lalpa tan maicham a siam a, Lalpa tan maicham a siam a tih kha a ni zel. Mosia te hetah Davida thleng pawhin Pathian mite nun lo hlawhtlinna chu an chhungkua te, a mimal ang te pawhin Lalpa tan maicham an siam thin. Chuvang chuan nang pawh Lalpa hi kan mamawh a ni. Kan chhungkua, chhungkaw tha zawk din turin Lalpa kan mamawh a, ka nunna hian hlawhtlinna nitina ka lo neih theihna turin Lalpa kan mamawh. A chhungkua ang te, a mimal ang te pawh hian Lalpa tan maicham i siam zel ang u. Lalpa ṭih a, amah chibai bukin a thu zawm zelin kan nun hi Lalpan min siam thar a duh a. Chhungkaw ṭha zawk, chhungkaw tana malsawmna thlentu, chhungkaw hlimna thlentu ṭha lai ni turin Lalpan a thar a mal min sawm a duh a ni tih hi zainah hian kan za hian i hre thar leh ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.